hring lang tlang bung som pakhat na ziak tu Jesse pachuau nilen tlang kholal in bazar lama chuan lal ru male khuang lena te pahnih chu eng thu emo soin an lo thudu na khuang lena thu soi lai chuan lal ru ma mel lan dan chu a in thlak dang lam ngun le a chang le thin rim om takina han meng rum vela a vai bel don te chu a seri le rap thina a kut chum buang mai te chu a hum ru na sa hle a khuang lena thu soi chuan a thina ti ur tok ani nge yang le khuang lena chuan a thu soi mor bok nan heti hian a han tia lalpa chuoji ga hian tha che emo poi ho hne na pek cheu emo atumani nge na langa tin ama chuoji ga hian tuna idin mun hi lua zui tum ni ngei bokin karinge kan chet khal thoi lo zongin an tum hi an ti hlotling man palang ti a hlom hle ani a han ti chura lal ru ma chuan thin ur tak mai hian kan chuoji ga lel lol cho ka phiar ru e temi han tingam veimo ngoi takaro atumang chuan thilakal hau lawang mole ti paina han ding chuak hloya khuang lian hne na chuan chumi pa kan poi che ho chuan ril ruan ti boi riu mai ka ti ka pasal tha te ka zuk beitir thut mai don em niang a han ti zui le ngala khuang lian a chuan lalpa chutia kan zuk bei mai chuan chuoji ka hian a thil tu mi hra chuak ti hriain alo rel rubo manang ti a hlom lowang mo a thu hrima chuoji ka hian pasal tha engemaw zat chu alam tanga alo siam man toina langa tu hinge kan lam tang nia tu hinge kan rin ngamang ti la hriat ni su arang theyang berin inaw te pun la anni hovin roshan rel thale phodila a thazok lowang mo le tina ngai dan chu han soi chuak ve a lal ru ma po chuan thadon ria vina hria khuang lian a hne na chuan ani don take i rod nang chuan ti tai la tha ange ati ve tange nge a khuang lian a chuan midang han rin ngam tur mai an wang sia ka fa pa hi kan tir mai don em niang a han ti chuan lal ru ma po chuan a tha e nangin engkim i hresa boka i fa pa hne na chuan soidan tur lo i hriang chumo an tia khuang lian a chuan lalpa ka hria e ani le ka va ho ngal mai tange atia lal ru ma chuan ole ro lian a chu phim khur turin hrilla chuoji ga le alam tang te hian an lo hre chuak pal reu wange ati chuan khuang lian a po chu alo bu ve ngata ti chuan anin lampan chuan an chuak ta ngala lal ru mai ro chuat dunga chuan a vei kwal seka a upamin bermain a han phat san du tamai chu mak atin oi har sa po tinge mai heti lai hian lian mung te poin anom na lai chu anning to kher maya arwala asule thut thin box sia thosian ngalin wangwat la chuan tam em mai bok nen an phun le nak thina men chem thangam box si lo mi mu hlau box in an tom ngot ani sia an nuam sate chiam lo hle ani lian mung chuan anaw te hne na chuan tur ram ro are ni to lowang nak tu ke mo atuk le mo a chuan kan che chuak to in karinge tina han fui sova chuoji ga khan verther takin abum palang ti a hlawa wangin lian mung hian anin khwar na lai po a hril du mi lova tin a ho te chu englai po in ring reng turin a hril lok thlap nge ani zo pui kholal lal sahulan mi khol tlangwal thu soi a han hriat meu chuan a thin ur chu aming sen ru maya a khon bol upa te chu ko khom ngal chukin aron rel zui ta ngala lal sahula chuan thilom zia te chu a han hril ve ngal zunga a upa te kianga chuan chu tiang chu thilom zia ni awangin ka ulal ru ma pui tura kan tho chuwat angai don ani tlang au pa khan valupa do hlele pasal thaman ki mate khazu ko nge sela tha ange a han tia tlang au pa po chu a chuak zui ta ngala
khon bolu pa te chuan chuozi ka thil ti dan chumak an ti thu an soizi sap hloma nakina chuan valu pa do hlele pasal tha man ki mate po an ron in zui lut ve ta thuaya lal sahula chuan thutna tur te lo ko mo pa in thilom zia han hril fia ngala do hle chuan lalpa chu zong thilman mo thak takani chu mole arang theyang berin che chuak ve ngali la thalo mo antia lal sahula po chuan ni e che chuak ma po sual tampui lowange alo ti ve boka chu minute lai lam to taka chuan do hle uap na noya pasal thaman ki male tlangwal zarwal zet mai ta chuan lal ruma kholam chuan pan tamup mup mai ani lian phunga point zual ko thua riat vele nilen tlang kholam panin a pasal tharwal ta chu alo chu pui ve me boka miro rum le hoi sen ve zet mai ani boka ama nge na pasal tha ta chu ho nge ani chung pasal tharwal ta chuan aruk theyang berin nilen tlang khuwa chu zan lai vela an lu ta lalin kota chuan an dingir khupa lian phunga le pasal thadang te ro chu in chunga an lut ta hloma lal ruma chuan a u nau pa chu hlim takin a lo loma pasal thadang te nen chuan ral an rel zui ta ngala lal ruma chuan kan poi che ho chu anin khuar na lai kan tha chuak to a zarol vel chu an ni hmele silai ro kanin nga hlei deuh mai theya kan tama wang ngotin kan tong pong zuam ngot tura ni lawang tlan chuak theimi alo turin in hol phui vekanga mi an ron ti boile to lo nan in chimi bar donia keile lian phung hovin kholam chukan lo rel fel thungange a han ti chura lian phunga pasal thaman ki ma chuan lalpa irot na chu thakopin ka ria minron beihun ngak lovin ache masa zoka tangta ila kho chunga hi chuan nu nau nen duang tha lin kan che theyom silova kho chung lam hi chu in kuta om se chuozi ka le ache koi ta chu lomit mei reng po aswal lowang midang zong hi chuan ka hovin poi che ho chu kan zuk lu chuange tin lal ruma rot na chu aron tui ni ve ngal zata man ki marem ruat dan chu tha an titlang le a chu tiang anga che chuan tumta ani man ki ma chuan anau te chu thilom zia hril pa in an chet lak tum dan te chu an hril hria poi ho chuan in khuarna hmuna kan zuk lu chil don ani tuma tlan chiat lo turan yang atlan chia chu keiman ka ka pang cheu a hantia zo pui khotlang wal rol tele lian phunga khotlang wal rol hoi sen te chuan tlan okong love poi ho chu chem tum nen ringot po kan zuk lu chu mai tura lom an lo tia an zam lo mel kher mai khuan masa khungal al to ti chuan lu sei pasal tha te poin poi ho in khor na lai chuan nai to hle loma an mei chem rim te po an hre phahial to ani ti chuan ngoi rengin poi ho chuan nai chil hret zela an ria buk an zuk mu thei zet chu poi pasal tharwal te chu che chuak mai thei turin aloin peifel diam to a man ki mate ho chuan rang takin tran mun an siam nga zunga poi ho chuan hol bet veka tuma nung damatlan chuati ran tum lovani heti lai hian chuozi ka te chung po var triana thovin khuwa chu chua san an lo tum ve meka chuozi kan kong khar hong chi chu arin lo lutukin an kotlaya chuan tlangwal engom za thi an lo reng to a jing khowar tirte ti taka ani kumlama upato chuan khuala mu fia vak thei heklovi anau te emoti in in va tho ma om ve kan thian te po an ron che chuak trep to ang a han tia ma se arin lo devin an thir deng fa pangol tot zet mai deng hlira chuan kapu lalina mudu chea khongai takin min zui theyangem a ron ti tamaya chuozi ka chu aphudeu zoka heng ho hi alam trang te nilovin an khotlang wal lalle khotlang ta na luchum ban chum huama in pengam te an ni ti a hre thei ngal maya an thuruk chu hriat choina om tamayem ni engwanga tunang hun zinga le ngal an lal chuan mudu nge ani chuozi ka ngai tuana chu aboi tamap mai le
poi ho khan an phat san tamai em ni jok le a mela ngai that lo na tilang lo theyang ber turin chuozi ka chuan e hlira nangini mo tu nang jing thang thanga eng thil nge ni ta le a han ti dam dia ya deng hlira chuan ka hrebik lo le kan lal chuan thu man mo thak tak rel angai thut maya ti thu bak eng ma min hril bik lo an tia chuozi ka chu in chunga chuna lut le zuka kal chua mai in peya anu pui fanau te lo ding thap hne na chuan kan lal pain min mu adu tlat mai ka han kal zokange tuk thua nei hun thlengin melo ngak ola chuti huna po kalaron kir le lovani chuan arang theyang berin khuwa hi in lo chua san don nia a han tia man mo takina chuak zui le ta nga la anu pui fanau te ero an hril hai tlang kher mai chuozi kan lalin chunga valu chuan arin lo deuh main khon bol upadang te po an lo kim thap to maya lal ruma bul loka chuan khuang lian chu chan tha chang in ti faran hian alo thua lal mu khoyang mai na hoilur lura chuozi kan lalin alu lai ta chuan alo nui vur vura lal ruma la chuan opa ngai tak chung hian e thanga pa lo thu vero khai jing thang thanga karon thong tho ta mai cha poi ka ti khop mai alo ti dam thua ma chuozi ka potle chuan angai angam ta dewa midang kianga thut mun han rem ve pa in lalpa eng thule hlange kan rel don le a han ti ve char chara khuang liana khan in ti theizet chung hian e ro pui kan relang chule then khat tan chuan voin ni hi chuak lo jok se ti pal mai po aol rum ta veang chu alo ti ve ham hama khuang liana thu soi chuan chuozi ka mai ba ka khon bol upadang te po chu abara khain angai na an hriat lo mel kher mai chuozi ka la chuan engma hrelo ni om tak hian ro liana pa a let linga khayang mai ka ni e I thu soi om zia re ka hrelo mai a han ti kau kowa lal ru ma chuan thilom zia chu ya ni kan chak poi hovin kan khuwa hiron beyan tum ti thom om dewa chumi thuwa chuan in ron kho milaka han ti deuh mole ti paina vai bel chu a han fo phro ka khon bol upa ho chu anin mel kol hrek hloma then khat chuan lo hlau thong ru man hle to a chan po chuozi ka chuan lo thurol pui man to si a an thil ti dan chu an lalpa chu na hre chuak tamai em niang ti in an om re anuam thei to lo chuozi ka la chuan midang ai ma amak ti jok mel pu hian alo ni mo zeng ma ka lo hre ve leinem poi cheu chu kan pasal tha ten lo chimi bar se ti nia an chimom dan hi ka kham to te asin ala ti ta deu zoka thilom zia eng ma la hre ve lem lo te phei chuan chuozi ka churin hlel ngai na re an hre hlom lo ve chuozi ka hian an lalpa in a u nau te apun to ti le tuna hian poi ho chulu chhuat tumin an thang me ka ni ti reng a hrelowa lian mung le a ho te chu an rem ruat ang nge in an ron che chuak trep to in a ringa chumi ma lo in sa seng fel phot chu a lo ril ruk deuh kha ania ma se atum mangin a om le thei ta si lova khuala chu avar lek to mai si lian mung te chu ron che chuak har a ti ril ru hle to ani chutia lalin chunga an ngoi deuh thup lai chuan aral khata silai han puak ri dur thoman hre tamaya then khat chuan phude uzok hloma chuozi ka lam tang te ro chuan poi hovin khuwa chu an ron lu chhuat a ngei nia nga in om hmuna ngai an lo ti tharu ve hle ringota an chan chiat dan tu re an hre si lo khatia silai puak thoma han hriat ve le khan chuozi ka chuan lalpa min hre thiam la ka chung te ka ngai tu reu mai in lama ka va ho phenge ti paina tho ta hluaya midang te po chuan keipo an lo ti ve ngal sapa chu vele lal ru ma chuan thanga pa thuri te khai midang po kha thu ro in chung te chuan ngai tom lowang a lo ti dam thua ma a o chu dam hle in lang ma se han hnial chi ero ni na lang hau si lova
chuo zi ka po chu nuam lo tiru zet chungin a thut na ngai a chun a thule ta nge a midang tho tum oi to te po chu ngoi rengin an thule ta zoka chuo zi ka chuan lalpa zengi ti ta nge ka va hre thiam lo em an tia lal thovenga chuan lo hak ram ro ti ringot thian a lo changa an ngoi ta thap hloma chu ti lai chuan khuang lena fa pa ro lian ale a thian te mi som rol zet thi an ron lu ta lalin kong khar bula chuan tran hun khuarin chuo zi ga te ho chu an ron ma chon ta chu ta meu chuan chuo zi ga le alam tang te tan po thilom zia chu hai rol ani ta lo in lam le turin atlai che zo ta si an chunga thil thleng tur chu an saku ser nga tangot mai ani man ki mate ho po khan poi ho chu an hol kim ta mo tia chuan valu pa do hle chuan khaile poi ho kha kan hol bet vek to cheu ti hria ula thin du lo chuan in ral thuam te khada thla in ron in peru kan thu in oi lo chuan heta hian kan that fai phia rang cheu tin ring leng long tak hian han awa poi ho chu an phu chiang hlom kher mai an han hoi chuanak chuan le lu sei pasal tharol te chuan an lo hol bet vek to tak chu ni in an ho tu pa lama chuan an mit chu a fu ngal thupa man ki ma chuan in thian te khan an phat san to chewasin an ni po kan man vek to e in ral thuam te kha in da thladon nge kanin kap don ti ina zuk aw vele a lian mung chu a thinarim kher mai a ho te hne na chuan khalu sei putar khan min phat san ani chiang mai ngoi tak ro keima nge na lu kalala don khope tin han in ro sa ama bok chuan tu ma kha inin petura ni lowang an chi puite kan ti dan kha an hre ve vek to a engwang ma in nungdamin min zu don big lo ti hria ula pasal tha takin kan beile tanga atam theyang ber kan thi chil turani a han tia a ho te chu an tran mun tura han ko mungal zunga poi pasal tharol te chu an ho tu pa thuang chuan an che ve ngal phata silaya puak zui chu ani tamai lu sei pasal tharol te po chuan ngen mu an han sur tir ve ta ale poi ho chu in sa seng vek man hek lo an bu ko ta chuan an thal ta pheng phung maya kil tina tangin silai mu chuan aron deng dot mai si an boi philin sakher mai tuna chuan a koto pa an tang tak meu to ani lian mung chuan an chan chau ziale an din mun chiat zia mu chuan a thinarim kher maya engtin nge lu sei pasal tha te hian anin khuar na lai hi anon hriat chat theini le chuo zi ga khan a thu tiam to chu a hlen le ngam lova a phat san tamayam niang kharul putar kha ka that khopang mole tina han phun vei supa tuna chuan du thlan tur pahni chi an nei ta lu sei pasal tha te ko ta in pe kemo a top thlenga tranral rai chu loin peta se lu sei pasal tha te chuan an chunga za nga in an nun na an zu sak du kherang em ti la a hriat si lo an chi pui te chunga an thil ti dan te kha an lo hre chuak ani hlo phei chuan an that fai phir mai lo wang mo pasal tha ania a mel ma te laka tlom zo ka ala tangai hek lo din mun che zo ka ding te ta na du than tur van si zia po a hai hek lo ama nge poin tuna hian du than tur anei lo zia po hre chiang ber ani nge yang chu mel ma te ko ta in pek ai chuan a top thlenga tran ral rai chu a du than zong ani te meu mai ma se ama awang a ho te chu ti zo za ya han thi tur chu angai ngam ngang silova san pialan I mel ma ten an hol chep cha tlan chhuana konga om to ngang lovani chuan in pe mai ro in pe ka wang khan itlom ta ti nai ro ani chuang lo phubalang na hun thadang ila nei ti na ani zoke heng lu sei pasal tha te hian an mel ma te in pe to te chunga kut an thla ngai lo ve tia alo hril to te chu hrengen a mel ma te kota in pek mai chu atum tange nge a mai ro chu thutluk na an siam ma in a ho te ngai dan po hrian ve masak phot thra in a hria ti chuan a ho te chu han aw khoma
poi pasal tha te chu an ho tu pa kianga chun anon kal khom sap sapa zarwa lai ni si kha tuna ero mi som nga vel bak an ni to om love hliam tur la anom nual mai si then khat phei chu an hliam anat ma wangin an dam chua zo po arin om lo hialani lian mung chuan a ho te kianga chuan heile kan chan chau zia le din mun chiat zia chu kanin muin kanin revek nge yanga kan thian te tam tak kan chan pha to ani hi helai hmuna hian om ze nei lova thi nge in du mel ma te kota in pek jok le in ngai dan han soi te u in pek en du chuan kanin pe anga a top thlenga tran ral rai in ti le kan tang ral rai mai aniang chu a han tia he ti lai hian lu sei pasal tha te lama tang point silai ri hriat tur om ri lova ngopui chung chu are deuh wang ri a poi pasal tha te chu an ngai dan a in chen lo tlang hlom kher mai a thenin in pek mai an du la in then khate ro chuan kan thian te heti za an thi to no in pek in soi tak mai le a top thlengin kan beyanga kan hne nge yang loin pe po ni ta te rengila min ti hlum tho thowang an lo ti ve boka anin hnial naka an oki po asang ta kher mai nakina chuan lian mung chuan heti hian han tia ni e kan thian te chu hoi sen takin an thi to a keini po heta hian hoi sen takin kan thi do nem ni enge om zia om chuangang le keini tal hi chu kan thian te phu ba la tura kan damanga yasin kan mel ma te hi keini ai nan tam jok dai ti po in hre ve vekanga tuna po min hol bet vek to ania kan tan tlan chuangai na a om lovani e kanin pek phot chuan kan nu na himin zu sak emang lu sei ho hi chuan an mel ma te chunga za an ngai thei riaw wania tin in pek mai chu a han rota poi pasal tha te zinga adu rum zual deu te ro chuan in pek ai chuan an mel ma te chu atam theyang ber thi chil an han rota lian mung chuan hetilai hmuna holam taka thi in du ani chuan in thu ani e ke chu lu sei ho kuta ka in peanga in phu ba po karon lak sak nge yang cheu a thak taka hoi sen turani ngai lo a tul huna chuan kan tlan chianga atlom zo ka po kan tangam turani chumi awang chuan kan thin lung hi atlom ta e tina ero ani chuang lo hun rem chang tha jok alo her chua hun kan ngak mai chau ani jok e an ti ta a chutian ho tu pa berina han ti ta ka chuan minang te po chu an nem vele ta dewa lu sei pasal tha te ko ta in pek mai chu an rem ti ve tang nge a khatia poi lama tanga an silai lo chon ri hriat tur a han om tak lawa chuan man ki ma chu silai khuzing chuai kara tangin aron tho chuaka poi ho om na lam chu wat hir pa in a thian te hne na chuan tu mai in silai kha kap to suang cheu poi ho so enga tinge mani le a han tia do hle chuan aronin pe kan tu mani lo mo kan silai ri po anon chon le du to mi alo mai an thin hem to sia an zam ve deu to aniang alo tia ni len tlang kho pasal tha pakhat vom re ga chuan kan va bo huk mai do nem niang silai hlo an tla cham to te po ani mai thesin alo ti hluka do hle chuan e ni lo ve kan va bo huk zongin koto batang ani to a mi hring kanin hlo hnem lutuk palang alo ti ve thunga chuti lai chuan poi pasal tha pakhat hi anom na lampan chuan ron kalta a man ki mate po chuan engtia han ti po tum chuang lovin an lo thlir thap hloma nakina chuan anom na atanga hlam ni dan vela hian chu poi pasal tha chu ading ta chata lu sei ho hne na chuan kanon in pedona tu ma in min lo kap suang cheu tinaron awa man ki ma chuan a tha e fin rol tho in tu mani ero chuan tu ma kan zual wang cheu tina lo chon le ta poi pasal tha chungoi rengin a thian te om na lama chuna let phei le ta ngala man ki ma chuan an ron in pek tak tak i ringem tin do hle chu han mel zoka do hle chuan min bu man tum te ani silo chuan ringe alo ti ve mai boka man ki ma chuan ho te chu han en kol vela
mi som ve lai chu an lo in hlo ve man reng chu ni in do hle ne na chuan kan thian te rong hi mi then khatin kholama lo han ho pui sela a thalo mo an tia do hle po chuna tha khopang le hliam tur te po kanom nual sia khua lo han lut masata po ni se a poilo via wang chu mo a lo ti ve boka ti chuan tlangwal then khat chuan an thian te ruang le hliam tur te chu kholama an lo han zon chhota midang zong ero chuan poi ho chuan boi pui ve thunga lian mung le a ho te som nga bor vel chu an ral thuam te da tha in an ron in zui chuak dia man ki ma chuan anaw te ho hne na chuan an kut kha nget takin phur ula lulul fal deuh anom chuan dim ho suang cheu a han tia an ho tu pa soyang chuan poi ho chu an hnung khir ta ngau ngawa poi ho ral thuam te po chu an khom sak ngal veka an be se ain poi ho chuan silai fung anon hol chuak tlem tatlat mai le do hle chuan man ki ma hne na chuan kan poi che ho hian kan rin ain silai anon tho chu pui tlem riu mai ka ti an lo thuk ru then te hian ni lo mo le an ti deuh hluka man ki ma po chuan kan tha chuak thoi do na lom lungai su tina han kiei zui suka chuti pa chuan poi ho zinga an ho tu pa ber ni om tak chu apan phei zui ta chut chuta lian mung chuan amaron pan tu lusei pasal tha zam lo ti hriat tak mai hian amita tak alo en kalmaya man ki manen chuan ar in di chenvel chu anan in meldun wanga ato pa zong lian mung chu amit la son masatua atang ta zoga man ki ma chuan khoya nge in silai dang te hi in thuruk ni heti za chau hi chu inon hol chhualo khamo a han ti thum chaka poi pasal tha chuan kan ral thuam te chumin lak sak vek to ni lom ni kein engtin nge adangom na ka hriat to anga I du le I ho te kha zot mai ro alo ti nguta man ki ma chuan in thuk ro ti ka hria lom tuna thodik min hril lo chuan I ho te nun na hian a tur nge yang le a han ti khum saka lian mung chuan chutia ka thu ru girin tlat te chuan zong la ti nia alo ti let ve ngata a mela chuan lo thon na emo zam na tak ngial po mu tura om hek lo man ki ma chuan ka zong khopang le poi pa hei hi riang che dot min rilani vai chuan I ho te hi ka ti hlum nge yang ti ngut pain anaw te ho hne na chuan khaile kan che vel hi han dap ula kan poi che ho hian an ral thuam te an lo thuk ru then te reng emo a han ti zui le langa chu vele lu sei pasal tha te chu an phu hal sanga poi ho ria bu khorna le abul vel ta chu an dap ta zunga nakina chuan tu ema ber hian kuman kim heta hi silai funga lai ka mue tina ron aw lunga man ki ma chuan lian mung chu nui sak pa in ka soyang khan ka ti ngei donania a han ti khum sapa lian mung ero noilam bi na ngoi tarenga poi ho chuan an silai tha chu an lo thuk ru reng maya awa in silai fung som vel zet chuan mu chuak ome silai lo le amu po tam tok tak mai chuan mu chuak tel nge a chung poi ho ral thuam thuruk an mu chua zong te chu mun khata an da khom ta veka tlangwal then khat chuan poi ho silai chu it mel fe hian an thlek do hloma ni e an tan chuan chung silai zo zai te chu atam thamin it om tham ani ve renga an zinga then khat chuan silai an chang ngei don ti anin hreru kara chan ngei po an tum ru theu hloma do hle chuan tlangwal hne na chuan khaile kan poi cheu hi kholama ikir pui to ang umiang an thian te point an lo mu chak view to ange tiel tak chung hian han ti khum ngata ti chuan poi ho chu kholam panin an koi chhota dua ni len tlang kholal mola chuan mi puyan tlim khat mur maya an lal chung kwa phia ruwa phatsan tu te chunga ro rel na ni rap thak lo thleng tur chu tu main mu mai an tum lo chiang kher mai poi ho chu lalin kota chuan an kut hnung kher chungin an thut kol tir pu ta
tlangwal ho chuan silai nen an venga an mel no lo na samai si poi ho point lulul an chuangam bik der lo nia poi ho point lulul an chuangam bik der lo nia chuozi ka le ache koi ta chu an lalpa mai eng po chon ngam lovin noilam bin an kun chal maya an din mun chau zia le be sei turan nei lo zia la chu an hai hlom der si lo an lalpa za ngai na ang chunga chuan anom tak meu ani sia an thi le dam thu chu an lal thu ani to mai si eng tin chuan min ti don ni mo kan nu pui fanau te tal chu min zua sak e mang chu tin lau thong tak chungin an lalpa tong chua hun chu an ngai chang thap hloma nakina chuan lal ruma chuan o a han thian khura in chunga ho te chu a han mel ko le den hloma lal ruma chuan hreom ti mel fe hian ole kan hun ton zet chuan ril ruatina hle mai mo tina han chole deuh data chuta athu soilai chu soi chun zom le in ka khon bol upa te zinga ka mirin berte kong eng kima ka kut le ke karo rel pui thin te nge mai na min han phat san tamai hi chu hriat thiam zong har katitak mewani ke hian ineng poi nge ka soya min phat san du tur khopin in chunga eng thil nge mo kaloti sual le a han tia a thin ri me ma wangin a o te po chu a khur hlok thei hialani lalin chung chu khuwa wang kalayang main are tloka tu main trik po antingam heklo chutia an ngoi deuh thup lai chuan lal ruma u nau pa lal pui thanga kha aron tong chuak ve a chuauzi ga te ho chu thinrim takamel khui chungin engtia khon bol upa te mewin ma nilal te han phiar du mai nge mo in ni chule in zak ngoi lovem ni sailo ni le thakara leng chunga meu po kuthak in tumania shrem na zong in pumpel hau lawang le aron ti ve tona chuauzi ka kha bok khup ti chungin an lalpa ma chuna han thing thria o khur hlok chungin lalpa engkim hi ka thiam lo vekani e abul tum tu le ro man na siam tu berpo keima hi kani e midang te hi chuan ti sualeng ma an nei velo wasin khongai takin an ni hi chungai damla kathil ti sual phu tok angein keima zok hi min ti hlumang che amo zong chu ka phurange a han tia a thu soi zong te chuan a kha te chu a in khong ri bupa a khup te po chu a sai hloka kum upalam to alo ni bok nen kong le lama chuan a khongai thak vei phian mai lal ruma chu ril ru ha om takin a han room hala dik tak chuan a khon bol upamin chu a khongoi ru ve tho mai a mai ro chu ama phiaru tura amazing hlap tu berani meu sia han ngai dam ngot la ani silo tlangwal ho ne na chuan heng mi te hipona wa hroi chuak phot mai teu a han tia chu vele tlangwal ho chuan chuauzi ka ta chu pona chuan an chom chuak ta naka an lalpa laka za ngai na dil chuan om zia anei don lo ti an thre chiang boka chuauzi ka te po ngoi rengin lalin atang chuan an chuak naka lalin kota chuan an khomi pui te la chu an lo tlim mur maya chutia tlangwal hovin khon bol upa then khat te an ron nor chuak nok an han mu chuan makan tin angai na hrelo tak chungin anin zot kul sap hloma chuauzi ka te chu lian mung te kianga chuan an din tira lian mung la chuan mu sit mel zet hian chil alo cha khum thota tiel tak mai hian bum mang le mi te nom pa nangma wangin ka ho te tam takin an thi pha ti hriem i thil ti man hi ila tur let ve khopang alo ti khum phiara chuauzi ka ero chuan engtin ma achang le du lova ngoi reng chungin ading kun tloka lalpui thanga chuan a u hne na chuan engtir hrem ngei tum don le iti hlum tir don nge khuwa tangin i hnot chuak zok don tina han zot chot maya lal ruma chuan anaw zo na chu chang mai lovin a upa te hne na chuan ka upa te khan in ngai dan han soi masate u
eng tia hrem nge tha in ti le a han ti thop suta khuang lian a kha aron tong chuak masa bera an lalpa hne na chuan lalpa nangma phiaru tu te an nia ingai dam mai ani chuan nakin zela thil thalo jok ala thleng lawang ti po soi har hle don ani amai ro chu ka han ti te ang kha le chen kan kho tui al liak le thu chia tha kan lo rel pui to thin te an nia tuna an din mun ringot po hi thi na nen alem chuangin ka hrelove hreom tingoi ngoi chung le zak tak chungin an dam chung ni an chiar to don tho thowa ti hlum em lovin khuwa tang hian hnot chuak phia rila ti hi ka rot na ani e aron ti chuak bau bawa midang te po chuan a tha khopalom tin khuang lena thu soi chu an lo thlop zui cleara lal room po chuan a tha e voina tan chuan thi sen aluang hnem ta boka ka mel ma te chunga chuan zangai na kalan tir aniang chu a han tia ti chuan lal ina tang chuan anin zui chuak ta dia hloma lal mola lo rimur mur te po chuan re ngal thupa lal room chuan o pui thu tak mai hian ka khole tuite u ka thu soi tur hingun takin lo ngai tharo ti na han chol le ria mi puilam chuan re duka an lalpa chuan eng thu tak soyang motin bengan chi thup hloma lal ruma chuan avoin hi kantan chuan nilung chiat thlang ber polani ome kan tlangwal hoi sen tak tak te chuan lal le khotlang tan an nun na hlut tak an hlan ta sia heng thil zong zong abul tum tu le kei in lal meu po min phiaru tu te chunga hian zangai na kalan tir hi trulin ka hrelowe a han ti thlen meu chuan mi puilam chuan thum hal mura chuozi gale a che koite ero za wanga hoipo hoi chuak ngam lovin an kun chial hloma an mit tui chu leya chuna far kau hloma mi pui thoma han re deuh hnu chuan lal ruma bok chuan khaile ka pasal tha te khan phiaru tu te zong kha an chi le kuang te nen lam hruai chuak ula tuma nung damin ka khuwa an ron kir le to turani lowang a han ti nguta thu dang soile to lovin in chunga chuan alut le tanghal maka nau pang trapri te nutling mang ang treri le khongai dil thom te chuan boruak aron luak khat ngala tlangwal ho chuan chuozi ka te ho chu daipon lampanin annam kat thador dora annu pui fanau te thlengin an zuwa heklo an thinge ngei don ani ti an hriat meu chuan chuozi ka meu po hlavina khur hloka zuna che zoi thei hialani daipon an thlen chuan tlangwal ho chu an ding ta hloma avalupa do hlekha aron pen chuakin chuozi ka te hna chuan in tura chu in seng ta ani hi kan lalpa hian ti hlum vek cheu hi adua ma se in laka zangai na lan tirin in nun na hi azua sakta zok chewani ti hian kalta wang ula he khuwa hi chuan in tan mun om to lo ti hria in lo kir le to suang cheu a han ti dam dapa thimai to tura in ngai chuozi ga te tan chuan an thu hriat chu mumange moti palmai po all room hialome anthil ti suala wanga in chirle mitui parol treu chungin an hak lai nen chau chuan ka pian ka seilen na tia chuang taka an lo soi ve thin nilen tlang khuwa chu an dam chung po mule to ngai lo turin an chua santa ani lian mung le a ho te po lal ruma chuan angai dam te hlova lian mung hne na chuan in pasal tha san piala awang chau khan tun trum chu ka ngai damang cheu tuna tang chun in laka engma bat emo po ka nei to big love kanin mule huna chuan thian tha ang nilovin melma angin kanin moto ang atia lian mung po chuan phubala turin kanon thok chuak le molang tin han room nguta lal room chuan chu ka be seidan chia po ni e ma se phim khur hle to ang cheu a han ti thop sata poi ho chu triau lui thlengin an hruaya triau lui ka ma chuan an kut phuar na te chu an phel saka do hle chuan ti
tiel deuh tak chung hian in ngai om don hle mai thian tha kanin then don chu ania mi in han trevereng aniang chu tin han kiai zui suka lian mung po chuan tereng mai kan theingil ho lawang cheu kan silain man te po kha kanon lakir le nge yang alo ti let ve ngata do hle chuan chu zong thil har sataka ni nge yang le alo ti ngota poi ho chuan trio lui chu in kai dia chungin an kan ta hloma do hle le anau te ho po an kholam panin an kir le ta a chun zom le zel tur ani e